Hei hi thangah sanghal hei a awk a zilthaw kawngah zilthaw kan kal a hei kawng sirah sathang an kam a thang lian hei sanghal lian pui mai a lo awk a a la nung mahse a thang neitu hei kan ko a silai an rawn keng a kan kap dawn a la nung a hei. Hei sanghal changa awk a nih hi so a a a a la thaw hlup hlup sawn hmu em. A silai leh hung thla rawh se. A sa kha a la dam a ni ti pe rawh. Aw a silai ang chawi So a la thaw hlup hlup mai. A va hneih vak chi lo a, a rawn tal chhuak ang a, min phir hrep a ni mai, an danger teh mai nia sanghal chu an che rang bawk sia, a nelawm vak si lo a hei. A hma lampang ke ah hian aw a nih saw saw kan zu bawng a saw thisen pawh saw thisen pawh la awm saw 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 ei hlawh nawn hei hi ni e. A van nuam thlak khawp mai tho tawng sum zau a thung te ding sum li bawr vel chung tawh se aw saw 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 a la che hrut hrut mai saw a rawn tal chhuak ang aw min min bei ni mai va hnei vak chi lo ang aw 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 saw inhlim pali chu nia va hnei vak chu va a hrui te kha aw a pil anga a chat anga mi rawn bei a ni mai ih silai an rawn keng dawn theuh chuan kap dawn nia va hneih su va hneih su a tal chhuak palh anga aw kan inring hman lo ang an che rang teh mai nia hlo maw nia. Hei a ke hma lam pang a awk a hei thisen pawh saw a chhuak.